khang mitang te khan thisen dang mu tura om miau lo wangin an ma ni thisen la chuakin an in thoi ta ti na ani jinglam dar thum ti ka underline khai mu em he hun hi setana betu te chuan setana biakna hun thabera an ngai a chan chu isua thi kha taidar thum ani a chumi letling chi a chu jingdar thum ani hemi hun hi an chu nge thin nu chuina tri bai om ziak tu sang te rin thlei ani chuan khang mi te kha setanik an ni ring ti na ani mo ring mai ni lovin ka hri ani setana betu satlia lo takan nei ti ka hrebok enge satlia lo om zia chu a om zia chu rap thlak le tri bai om takani a chan chu khanu kha meichia kha meicherap thlak takani lo vek chuan ram huai mi hringa chang ani talang duty hroka zai tu po kha ama nge yani ang zai tu itia chemte khoya mi nge anla nei chawang uluk taka endik vek nuwa lok apada anni sia chu tak chu alom ka soidu lai tak chu chemte hian ei pulemo balhla emo i zai chuan i chem nu chu mu tham te takte in alang phei rayang mun khata chau ma se police duty hrok khangun takin ka bel chianga chemte a zai ani theilo mun khata hliam kha anasat e mawangin khami bula thi deuh ser khopa in thai phei kha kalo mulo thelasin ani chuan thilzum hriam takin an pathumin arwalin an zai ti don ta ila thil ni thei hau lovani a ma se mun thum la ya hliam chu a om si ui niak ang tak min hnu chi a hian hetianga hian min hruai lu tani ti pa in abul loka paperlet reng chu alakanga meiche pakhat si hallam chi engemonia achanglai ni om tak thalak hi aron phora Raymond chuan aring lo hle ani ti akiai sakdana chuna hriat theya aron soi chuak tangenge Mizorama hian werul fan omiring ti na animo thon thu mai angin ka ngai thina ma se tuna chuan atak nge ya ha om karing tlatani karing chi alo kan la hriang chu chuan local lo mai ro a hlau om don ka ti kha ka local ngei don ani chuan zanina aizol khopui dai fem zong kan zong kualanga chu po an in thoi hun lai vel tak jingdar thum vela in thoi tumin an local ngei dona veng sang atangin an local anga mun khata anin mukhoma chu a chan chu zan in hi full mun zan ani a kan zui ru anga an hun du ber zan ani kan hualanga kan manang ma se khoi mun nge an pan khom don ti hriat ani lova kan phek zon to pangai don ani Raymond chu abu ngata zan ina kan kal don nia kan iti elo OTA ka kalve don alom Raymond chuan alo ti sam et Raymond chuan atum tak taka ati mai lovani ti ramte chuan a hre chianga nialpo atum lem to big lo ani le kalve itumani chuan va hola va mu ha damro kan na tho tur hi zanrei lama tho chi ani tlata karon bedon chenia a hanti a ramte thu soi chu adikang ti Raymond chuan a hre thiam ve veka inamu ha dam tur chuan a ho zuita zandar som arik meu chuan Raymond chu a in pei at to ramte an aron phone mai silo wang chuan a phone chu a en sek to a dar som pani arik don naya chuan ramte chuan aron phone ta chau ramte chuan hello Raymond I in pei to em Raymond chuan o in pei to lutuk ani chuan ron tlan chuak la dur tlang lam I han hrut ma sang miang ramte chuan ron ti a an in biak zo vele Raymond chu atlan chuak ngala a jacket noya a chemte hriam vervor a pai chu a omem ti in a handap zawa ramte lo nga na lampan chuan atan chuak ngal Zodin flyover bridge zona chuan a ding chata charisma dum chunga cigarette pet khulat chunga lo thu chu ramte ani ti a hrengal mai
Raymond aron din rual chuan ilo thleng mo kal ngal mayang o ti pa in ramte chu atlan chuak ngal zoka durtlang lampan chuan an ko chuak dun zoka anung zoka tlan ani boka Raymond chuan ramte bike khal dan chu a en pa renga bike khala thiam hle ani ti kongkuala atlan dan na tang chuan a hre thei maya zuam sual ol tak turani ti a hre thiam mai reilote a durtlang kong chho chu an tlan thleng tuaya ramte chu atlan muang sota chunglai kong sira loading fir tele loading kual lai hlomte chu uluk em hian a en hloma durtlang leitan an tlan thlen chuan ramte chu ading ta chat mai helama chuan an lovani karing mange ram hnuai khoi molaya te po khan an lo om dai po ani theyasin karing chialo helai thleng kal tur chuan an bike kha an mang em ang chuti ani chuan bike chu kongdunga lo anda arin om si lo New Capital lama chukang o ti pa in chak lutuk lovin atlan le ta a kallam ang boka ulukin holam po chuan kong sirvel chu an mel kuala ma se engma an mutalem chuang lo New Capital pana an tlan lai chuan ramte chuan asana bun chu a han bi zawa reilote emo ati chungin dar khatli a chanve alo ridel to a New Capital an han thlenga bike atanga chukin an hanwa kual vela an rin lo le be sei lo takin tuma reng an lo om si lo kong khar te chu perekin a in kalber burhloma bike an hunna lam chu an pan pheile ta ngai zel lama ti bak engma soizui lem lo chuan ramte chuan bike chu atinunga ngai zel lampan chuan atlan zui ngala ngai zel kham lung in pha phei zui mai an thlen lai chuan ramte chuan asana chu abi le zawa dar ni anori der to an tum angin engma la chu an husi lo an tlan zela ngai zele sai khamakon in rina an thleng titi to mai si ramte chu a beidong ril ru ang reng viau to a beidong ril ru tak chuan a bike chu ati dinga Raymond lam chu hoin engma kan humang si lova kan hori mai lo chuan ati a Raymond chan po ngak lem lo chuan a bike chu a hera atlan let le ta Raymond chuan ngoi rengin azui ve maya ngai zel ton tir workshop thlen ma dewa chuan ramte chu inrin lok na po omlem lovin a bike chu arab ding chot mai Raymond chuan aron sutrep nge engatinge Raymond an ati po chu chang lem lovin a bike stand chu atlongil ngala bike atang chuan a chuk ngala workshop a da lu tur motor in hung kara bike puana in khu chu awapana Raymond pon azui ve ngal bike khu tu puan an han hon chuan an hriat ve nu bike nge chu alo ni engtin ngei va mu theya Raymond chuan ngai sang ru tak chung hian ati a ramte chuan solai lok kan tlan pel ta kha two wheeler workshop ani a khalaya da lova helai motor workshop a loin khu ve ngo thian ka ngai ati thalo ema rin ange yani hi khoya emo an kalna oma omem zong te ang kong thlang lama pen na ha om le om lo ka zonganga nangin chaklama o ti in kong thlang lam chu apan ngal Raymond a point kong chak lam chu apan ngala ramte an pen na om reng om lo aron ti bal lai chuan Raymond a chuan kong chak ban nuam tok vela sanga thingding mi hring von na ti hriat taka fai deuh han chu a thlir wanga Raymond en lam chu ramte chuan aron muve chata Raymond na churon kalpelin ko panga chuan thinga invuan chung chuan alon ngal thuaya Raymond po chuan I Halloween azui ve ngal vat ko pang an han lon chhozo chi a nim chu ramte chuan a han kewa athil mu chu makati kher mai ra bi fel fai de wat chut thi halo om chho thlia ya kong atanga mu thei hau lo turin nim tro chuan alo lia ve ka lo ni ra bi pali panga vel han kai chho chuan kong pa ngai tak hi apo ngala chu kong chu tle min a chho deuh ewa kong koi lo om chuan ngai zel panglama chuan a hruai luta
thlaeng rui le arside sup te chuan mitam tak lung ti leng ma se chu konga kalmek te tan chuan a chen fa kom lu tuk lo mai thei thlaeng uarin thingkar atanga kong achun en riai roi te chuan chu lain bo ruak chu atinuam lo zual ni berin Raymond a chuan a hria a ramte kallai chu ading chot mai chu kong an zo mek top lam hladeu taka mei engwa wa chu akoka Raymond a thin chu a phudap dapa a kor chhunga chemte ada chu adap ngal chata thom dim takin chu mei eng lam chu apan pheita a lunglian pui phena tang chuan tlema an hnuai lam hretami mei eng chu an zuk ena chulai muna thilrim chetak mai le thang ngur mai an hriat chu ramte chuan enge ani a hrechiang hle henge hi ani a hmu le a hriat du chu ral khata tanga mei eng ni om tak an hmu kha mei eng ni lovin mombati omzenei taka kilruk ne chitani a chumi chunga chuan lung pathum hi a in phuna chumi chunga chuan lung pher lian vak lo hi a in chuanga chumi chung le a chuan chemte tlevar mai hi a om boka ramte chuan zoi deuh sap hian setana mai chamo ti in a phun sap mai korfual dum lian pui ha a chu mai cham ma ading chu meichia ani ti a hriat theia chu meichia in akut manga a signal vele chuan mi palian jok chuan bom chunga puanwara in tuam engemo hi aron choi chuaka meichia chu aron pe a Raymond le ramte chuan enge lo thleng don ti ngai chang chungin uluk takin an lo thlir renga puanwara in tuam chu lungchunga chuan meichia chuan avada a akor fual chu hlipin ruak ngal ngat mai chuan mai cham ma a chuan vai thutin a thu a mi pa pahnih te po chu akil le lam ve ve a chuan an thu ve bok chung mi pathum te chu an phun bulbula engemo an cham rual ni berin alang puanwara in tuam chu ramte chuan uluk em in a bi ngar ngara a chan po a chetlatin a hria a uluk le zualin a han bi a chuti lai chuan meichia chu aron ding chuaka chemte chu la in puana tuam chu a phelta hairual ani talo nausen thathum mi vel chu aron tap chuak nga ka ramte chuan che chua watanga ya ni ti a hrethiam mai tu ma che su fiak thaka ti chungin pistol kaw sa nen ramte chuan chu hun bol hlo lam chu apan thata anunga Raymond chuan chemte man mai theine na in ring chungin aron zui ve boka o lo chuana lam chu anron hoirual thota ramte chuan zamna nei hau lo ti hriat takin chu hun tri bai om tak chu apana Raymond po in ring ranin zola chuan aron chuk ve wani chu zalo zet hian anui luya nangni pahni bok mo in huang lo in dai to ani nung damin in suak hau lovang antivot raya a o chuan engemo takin lairil afan rui hian a hriata engemo ron thok ri hlupa hriat chuan Raymond chu a hoi chuaka bak lian pui lo thlok nuai te chu ni china khan an om hau lo ma se tu na chuan an din na lai vela chuan an thlokwal nuaya thi a thovuk vuka engemo uap tu om ang mai hian bo ruak chu a uap chur mai an bul vela thinga chuan engemo an kalkwal sun ni om takin a rikwal chen boka bo ruak tinuam lo zual turin bak thlokwal te chuan engemo lawan nei ti hria tak hian chik ngur chungin an thlokwal vel ruaya wani chu rap om zetin anui wara engemo ron thofua chu hreman ma se atukhuma ron richor bak chu engma a hrezui to lo ramte chu chuata chuan atlu topa ahnung lama na zetaron nek tu awang chuan Raymond po chiang zetin atlu ngal top achem te ken po chu hlataka apai leng dor mai enge lo thleng a hria chian meu chuan ahnunga mi pahni ronding te chuan an ron vuan bet man to a wani chuan muang chang in a ron pan pheya nang miten ompa ibial nu phuba chula ki tum ve amo engtika ma I thei ngai lowang Lucifer fanu hi khoi po I khoi thei lowang ti na au tur tura
kan pathian hne kan in thoi lai chu lo en ta che ti in mai cham lam chu apan pheya Raymond chuan chel khotla yanga ya ni ti a hre thiam mai nang miten omnu kabial nu kha ithik thu wangin ilo thatamo do izeplutuk min du ani chuan min ron be sei vela ma se ani kha itluk don lo ti hriata wangin I thatamo lak lo nu email te khan du chi pumol heklo che mole ti ina awzuya arin ange in athu soi chuan athok thakher mai wani chu engtik line nge aron thlen pheile po a hreman lo adara thip zoka chemte chu adara chuan in chi khatvel do na thukin aron vit ngal popa adaru te chuan lo dang lo se zong a thi pui nge yang le wani chuan naikel kola aron ena athok zonga arim nam chu Raymond chuan tur har ati kher mai athang ui hura amit chuan ala mu ngai hau lo le adam chu nga ta na mu le po adu hau lo tur a muta wani chuan an lei chu sei zetin aron chua adar thi chu aron lia ka ni chu Raymond chu a tre thota wani chuan nui so ti hria takin alo nui wara anui ri chuan leite chu a ngor dur hian a hriat chanang o tin wani chuan mai cham lam chu apan le a chemte mor zum tak chu naute thin nu na tak chuan a zuk ngata naute chu atrap ngak renga engemo acham bol nu chuan ring zetin awa Raymond chuan a en ngam to lo amai mit ching topa chuta pistol ari thuaya wani chu atlungal noka ramte pistol mor chu a khuwang wanga mi pali te chu an cheve ngal wat kunga le hruaya chuan ramte chu an pan pheya pistol ari thuaya andam chung ni chu mi pahni te chuan chu hmuna chuan an mang thata ama chel mek tu te chu thei top tak me vina han the waka adar liam chu na hle ma se tun hi anun chan himna atana be hunani na soi theyani lo ama chel mek tu pakhat jok chuan naute anmut na mai cham lung chu awa su chora alu chuan angam lo atonga ni ti hriat takin ari rupa pakhat jok ero chu chuata tlu in aron thole wata ramte chuan ka le mai a hantuma ma se aka thelanga Raymond chu akap fu pal jok mayang ti a hlawa wangin akap talo chu pa chuan thei to pachaka tlan phei chungin Raymond chu thlanglam kha ma chuan nor thlak tumin aron pana ma se Raymond chu rang zetin a in person dora asut tumber alo omson to a ma se a force chaklu tuk chu inveng zo lovin ron sutum tu pa chu thlanglam kha ma chuan a tre thla thota Raymond chuan ramte lam chu pan phein I thamo a hanti a ramte chuan alu chu atuai nau nawa avana kher vele alo ti nang mai Raymond chuan naute tap ngak lam chu avapana nau sen du om tak mai tap ngak chu apom ka nga ma se engki mala felvek lo ti ahma a athil mu chuan a hril fi ngal thildum mul ther thur mengsenra mai chu bati eng phewat vatkara chuan azuk mu a mela chuan wani nge kha ani ti hairul ani lo ma se amit chu atungka kru a aban vel chu a mul dura si hal mul ang takin akele akut atak sapum mai chu a khu veka mele ro chu mihring mel pa ngai ang alapusi chu thil rap omzet maya han mu chuan Raymond chu atol hladora achet lai hlekang ti a hlau om khop mai chu thil tri bai om tak chuan aron zuan fu man rep chu ani e ma se in siam rem na man om hek lo le Raymond nunga om lo thu chuak mek ramte chu a bo thlungal rok thunga chu ramsa chuan ramte chu angai ven zui hau lo Raymond na lam chu a hoya chil khi fardu adu achungin angur chura ataksa atanga thom lo chuak rap om tak chu ngai thla ka nuam hran hau lo mihring ole ramsa o in pol nuai hi a ang bera
Raymond a chuan anau te pom mek chu a en zewa chu nau sen lainat om tak chu eng tikong ma atlan sanemo atum hau lo thi atula ni chuan ama chu athi ma satura ni ti aril ru siam chungin churam sa chu amma chon rana aron zuan le dona ni ti a hriat rual chuan a person le dora tun tum chu a chetlai deuh po anima na a ngong chu a thip zoka thisen na ron dir ngal zoi zoya naute mang ang le thabar chu atap ngak reng bok ake chebrem tura ake ati chet zong chuan engemo arap fu hian a hria azuk en chuan ni china achem te thlau kha ani ti azuk mu a naute chu leya chuan zoite inamuta chemte chu charin naute malam pen khat vela chuan in ring takin ram satri bai omin aron beile hun chu angak tarana reipo nga angai lo churam sa chuan aron zuan le ta boruwa ka alakan lai chuan Raymond chu chak takin ram satri bai om lampan chuan atlan pheya achem te hriam vervor chuan adula chuan a thai phei hroka churam sa chu leya atla thum dopa chezui le tura om to lo Raymond a chemte hnu ma tang chuan aril atla chuak pura Raymond a chuan avapan hnaya muang changin ramsa chu mi hringa achang zela tuna chuan nula pian na le du om takwani kha ani le to a arwang han en chuan chu tiang mirap thla ka ni ang ti rin ngai na om lo khopani ma se mi hlau om le tri bai om tak chu a chunga a in phum reng si a athil sual ti ra te seng turin ro rel na ma chon turin annun na chu lak bovina om ta ti hriat takina meng kur mai Raymond a chuan naute chu apoma ramte lam chu avapan pheya ramte chu a han soi noka ho mai tura anin buat sai lai chuan Raymond a chu a let le a vani ruang chu panin a ngonga a or rangka chak thi chu ala a chu mun tri bai om tak chu an chu a santa tlangwal pakhat thlan mola ding reng chuan a ma a thlan chu a en ngoya a mela lungai na le amita tanga mi tuiluang zoi ta chuan chu lei hnuaya an zal tak chu atan mi poimo takani ti ati chiang reng mai akuta rangka chak thi chu vanal peki kumsom pakua ti inzia na cross a chuan a banga orol chu me vina auroi roya chu othang khok chu chon tu om lovin boruwa ka chuan atham ral rie mai nu chuina tri bai om chu a mor kan bok ta der mai Raymond nu chuina dang ngai nom tak takin aron chhun zom zel don ani khongain ka video te no like ula min lo share sakin comment min lo pek sak thin don nia